thon thu kan ngai thaleang tun tuma kan thon thu ngai thla le tur chu buttercup ti ani man lai hian nu pakhat hi a awma ani chuan chang a ur thina heti hun lai hian chu du chuan fapa naupang te mai hi a neia chu naupang chu a thawin a chum tha hle mai a thil tui tha tin reng mai te a ngei net em awangin buttercup ti in an ko thina ui an nei boka a hming chu gold tooth ania chutia chang ura a buai lai chuan gold tooth chu a ron bauh tak ngek ngek mai a chu vele chu nu chuan buttercup tan chuak ngal te i fel kha bluetooth bauh chan han en te atia naupang chu a tlan chuak vata chuta lo tlan rut le in o van te khian min pui te se doi thiam pitar lian deuh lo kalania a lu chu a zak mai a da a ip a hnung puak boka a ron ti lut chul mai a chu vele anu chuan chang hmel hnuai khan biru vat ro a lo tia chuti lai tak chuan pitar chu lo luta chibai a ron tia buttercup anu chuan mal sawmin omang che a lo ti ve a pitar chuan buttercup hi ina omna nge ti in a han zawta anu chuan omlo ramhnuai a pa nen sawa ve turin an kalani kha ti in a lo changa pitar chuan a vazia lo ve o silver chemte thareuh deuh mai pek tur ka nei sin mole atia chu vele buttercup chuan chang me na dawhkan hnuai atanga lo chhuah pa chuan pip pip hei heta hi ka ome a ron tia pitar chuan katar tawh sia ka hnung zang te hi a khawng thum mai sia ka ipa hian lut la nangman la chuak mai ta che atia mahse buttercup chu in ipa a lut ta mo ti vele chuan ip chu a hnung puak thuta a chhuah pui ngal vat mai a engemaw chen a kalpui hnu chuan pitar chu a ha ta a engtia thui nge hnar bor bor nar langa yang atia buttercup chuan mel chan ve vel ti in a lo changa ti chuan pitar chuan a ip chu kawngah chuan a nghat te te a thing hunah chuan a kal deuh a chutah chuan a vamu zal ta a chuti lai chuan buttercup chuan chet a lo la ve vata a chemte chuan a awmna ip chu a zei thlera a put chhuak ta a chuta ip chhungah chuan far thingkung lian tak mai zung hi a da a anu hnen lampan chuan a tlan haw ta a pitar ina a haw a a ip chhung a han en chuan a thin rim tur zia mai chu i hre thiam mai ang chu a tukah chuan buttercup anu chu chang siam turin a thu le a ui chu a hmani ang bawk chuan a bauh le ta chiam chiam mai a fapa hnenah chuan ka fapa va tlan chhuak le te enge gold tooth chuan a bauh tih va en ta che a han ti le a naupang chu chhuah ve le chuan khaile kan kharam sapitar kha a lo kal le to a lu chu zak hnuai awmin a ip lian pui ron hnung puak le a ti chul mai a chu vele anu chuan ka chang hmel a hnuai hian biru ngal vat ro a ti le ta a pitar chu lo thleng ta a chibai le i buttercup hi voina ina omna nge a ron tia anu chuan a poi hle mai a awm lova a pa nen ramhnuai a sawa ve turin an kala ti in a lo changa pitar chuan a vanin awm dawn ve silver fian mawi deuh mai ka nei a pek ka duh deuh sin mole a han tia chu vele buttercup chu ron vak chhuakin pip pip heta hi ka ome a ron tia chuta pitar chuan ka hnung hi a khawng thum mai sia ka ipa hian lut la nangman la chhuak mai ta che atia buttercup chu ip chhungah chuan a vak lut chiang ta maw tia chuan pitar chuan ip chu a hnung puak loka a ke in a kalpui theih tawk a chakin a kalpui ta a engemaw chen an kal hnu chuan pitar chu a ha in a lo chau ta a engtia thui nge hnar bor bor nan langa yang a han tia buttercup chuan mel khat le chan ve ti in a lo changa ti chuan pitar chuan a ip chu a ngata thing hunah chuan a lut dewa reilo te hnuah chuan mulak tur chuan a mu zal ta ni chuti lai tak chuan buttercup chuan a awmna ip chu zei popa a chhuaka a aya lung lian tak a thun ta a chu pitar chu a haw ve le chuan thukah chuan mei a han chem hluah a chuta bel lian tak mai a chuanga engkim a peih fel hnu chuan
a bela chuan buttercup chu chhum tum chuan a ip chu bela chuan a han bun ta ma se buttercup chu ron tla chuak ta lo chuan lung lian tak mai chu a bela chuan a tlari pop mai a len tham em awang chuan a bel mong chu a pawh phah ta hiala chu vele a chunga a tui chhuan te chu bel mong pop atanga chuak in a mei chem te chu a le hlum ta vek mai chu Peter chu a thin rim em mai a le peka eng ang po in a in tirit le ani po in min bum to ho lowang a ti bor bor mai ani thumna po chuan a mani ni chunga thil thleng ang chia chuan a thleng le ta gold tooth chu lo bau le anu chuan buttercup chu pon lam en turin a tir chuak le ta enge uina po chu ven te atia buttercup lo lu le chuan van khian min pui te se Peter khalo kal le alu chu zak noi omin a ip aron hnung puak le aron tilu chul mai chuta anu chuan ka chang me na do kan hnuai khan zuang lut vatro ati le Peter po chu lo thleng ve ngala chibaile voin buttercup ina omem aron tia anu chuan a chan chin te min zo ta itilo lutuke ma se apa nen ram hnuai sawa ve in han kal de a lo ti le Peter chuan avanin om thin tak em silver fork nal zet mai ka nei pek kalo tuma sin male ati le chu vele buttercup chuan pit heta hi kome ti pa chuan chang me na hnuaia a biru na tang chuan lo chuak le ta Peter chuan ka hnung hi a kham riau mai sia ka ipa hian wak lutin lamai ta che a lo tia ma se buttercup chu saip chung awalu ve le chuan Peter chuan a ip chu adar a bang loka a thei to ka chak chuan chhuah pui le ta ma se hemi tum hi chuan konga muturin a chol du talova a ipa buttercup puchung chuan a in lama chuan ho tlang pui ta ni in avathlen chuan Sunday ni ani boka a fanu hne na chuan tuna buttercup hi la chuak la lo tal la kalo kir le ma in thatakin i lo chhum don nia biak ina kal dona kami khwalte zanria ka buat sei sak dona atia ti chuan midang zong te biak ina an kal hlan chuan a fanu chuan buttercup chu la chuaka lo tal tur ania ma se han boy pui vel dan tur chu a hrebok si lova chuta buttercup chuan lo ngoi lok te ati dan tur kalo hril don che nia ilu kha sasa chana khan dala ishamayang atia ti chuan chu nula a takle khongai thlak tak chuan alu chu ada ta chu vele buttercup chuan hrei pui ala loka chu nulu chu ar atal ang me hian a chek pung ta muk maya chuta alu chu khuma ada a taksa te chu bela a thlaka uluk tak mai na chhum ta ati zo fel hnu chuan far thingzung le lungtum chu line in chunga a chho pui ta pakhat chu kongka chunga ada pakhat le chu mei khu chhuwa ada thunga ti chuan chu ina omte biak ina tanga an lo let le chuan khuma lu om chu an ron hmuwa an nula chu amuni tura an ngai mia maya chuta sa le an hna chhum phol chu an han tema doi thiam Peter chuan ka hroka chuan avatui em buttercup sa le an hna chhum phol chu a han tia buttercup chuan me khu chu atang chuan ka hroka chuan avatui em fanu sa chhum chu a lo tia ma se tu man an ngai sak lem lova chuta doi thiam Peter pasal anupui tluk se ka sual ve tho chuan sa chhum chu tem ve tur chuan fian ala an hop puk maya ka hroka chuan wa han tui em buttercup sa chu a han tia buttercup chuan mi khu chhuat dot atang chuan a tui hle mai fanu sa chu a lo ti le an zawai mei chuan chu te lo tong thin chu tunge niang ti an ngei tua hmu tumin an tlan chuak ta ngala ma se kong khar pona an ron tlan chuat che chuan buttercup chuan far thingzung le lung te chuan a lo del tira an lu le taksa te chu a pher ta vek mai